Lengpui taxi driver thil tawn ziaktu Ephraim. Lengpui taxi driver ka ni a, flight passenger Aizawl lama dah chhoh hi kan tlanna ber a ni. Nimahsela hetia hri a lo darh tak hnu hi chuan flight passenger phurh phalsak kan ni tawh lova. Khawchhungah auto rickshaw lo service nen taxi service nan em chuan a khua a la tet avangin khawtual miten min hmang zeuh zeuh tih loh hi chuan kan taxi hi a ding deuh tawp a ni ber mai. Zan khat chu Aizawl lamah damlo dah chho turin min rawn bia a, zan dar sawm vel a nih tawh avangin ka peih lo hle mai a, nimahsela hrileng avangin tlanna te a vang si a tiin ka han kalsak hram a, damlo phur kan nih avangin a tlan chak theih lo va, Aizawl pawh chu dar 11 leh chanve velah kan thleng chho va, darkar chanve vel kan awm khawtlai hnu chuan dar 12 velah chuan mahni chauh chuan Lengpui lam pan chuan ka inkhalh chhuak leh ta a. Lengpui leh Aizawl inkar hi chu kan eizunna kawng ber a nih avang hian kan tlan ngun a, hlauh lampang phei chu engmah a lang lo hrim hrim. Thla chu eng deuh ruih mai a, car tape chu play in BN hmar hla sak hmangaihna par tih chu ka ngaithla a, ka sak thlak pui nasa hle mai. Sairang chhak petrol pump thlen thlak hma Pulau dawr ka thlen thlak chuan vai naupang pakhat hian min lo phar a, ka tlan pel zet a, a thlang deuhah chuan ka ding a, ka han lehhawi chuan vai Pulau dawr a thawk thin vai naupang te ka hmelhriat kha a lo ni a. Mak ka ti ang reng khawp mai a, helai vai te hi covid 19 rawn len tirh vel khan an haw daih tawh a, an in dawr ni nghal pawh hi a inkhar char char thin a ni. Engmah ngaihtuah lem lo chuan in rawn chho leh tawh ami kan ti thla ringawt a, min chhang lova motor lam pan chuan a rawn chhuk a, khawnge i kal dawn rawn hmanhmawh rawh kan ti thla liam leh puat a, cigarette tan tum chuan hma lam chu ka hawi a. Cigarette ka tan zawh kan leh hawi leh chuan tumah ka hmu ta reng reng lo. Hloh enah pawh chuan ka la en chuang lo. Chu vai naupang mai mai chu ka hmuh leh hunah ka pen ang mawle tih pah chuan Vaite, Vaite kan ti leh a, Vaite tih hlirin ka ko thin a ni. Tuma'n min chhan tak loh avangin a thlang petrol pump ah chuan petrol la tur chuan ka tlan thla ta nghal a. Helai petrol pump hi engtik lai pawh hian a inhawng reng thin a, eng emaw laklawh chang phei hi chuan a remchang thei em em a ni. Petrol pump nghaktu te hnenah chuan khilai vai pulau siam thin te kha an rawn chho leh tawh a mi ka han ka han ti a. Petrol pump nghaktu pakhat zawk chuan chho nang engtin nge tun ang boruak ah leh nghal an rawn chho thei ang le a lo ti vat a, ka rilru chuan ni dawn tak e a. Tun ang hunah chuan rawn chho thei ngeihna a awm lo hrim hrim tiin ka ngaihtuah zui a, hlauhna a rawn kal tan ta nghal a. Petrol pump ah chuan khaw ka nghak tlei var mai dawn a mi aw tih ten ka ngaihtuah a, a hnai tawh tho avangin haw tlang law law chu ka tum ta zawk a. Car tap chu ring taka play in chak tak mai chuan ka tlan haw ta a, kawngah chuan kha vai naupang te kha a thiang a. A thla hi a rawn inlar a mi le aw tih ten ka ngaihtuah zui neuh neuh a. Ka tlan zel a, sihhmui ka pel phei tih chuan ka tukhum zawn hi a rawn lum leh ther ther thin a, ka kut hian ka han tuai leh puat ringawt thin a. A hnu deuhah phei chuan ka tukhum chu chhem ang mai hian a rawn thaw huk mai a, ka hlau ta ngang mai. A glass zawng zawng ka up nghal vek a, a hood glass ka kuai kun nghal vat bawk a, a aia chakin kan tlan leh ta tak tak mai a nih kha. Ka pian tirh ata khatiang anga ka tlan chak kha ka la hre lo. A reh deuh vang vang a, engmah thawm ka hre tawh lo. Lengte peng ka thleng chho, motor headlight chhun phak tawk chiah hian mihring ang deuh hi ka han hmu a, ka tlan chho hnai zel a, vai naupang te bawk khan min nuih vun vun pah chuan min lo phar leh a nih chu, ka hlau lutuk chu ka khur dur dur a, ka ding lo chiang ngei mai. A chak thei ang berin ka tlan zel a, thui pawh ka tlan hma chuan ka motor chu thil rit deuh phur rang mai hian number four a ka tlan lai chu a rawn zuai a rawn zuai ta rawih rawih mai a. Number three in ka la leh a, a la zo tha chuang lo. Number two ah ka lut leh a, ka inpawt chho ta tawk tawk mai le. Hlauh nen a va inmil lo tak em? Pukpui ka thleng chho dawn tih chuan ka tukhum samah hian hnung lam atang chuan min rawn pawt dak lawp mai a nih chu ka ṭe ṭhawt a. Motor chu tih chak deuh kan tum pawn a thei loh a ngai reng chuan a tlan a. Pukpui ka tlan pel chhoh hnu Lengpui pump ka thleng chho tep tih chuan car tep chu a rawn tawp thut a. Chutah ka beng bulah tak mai chuan. Sunsuna, artui chu fang ta la. A rawn ti thut mai a nih chu. Ka au nasa ngei mai. Chumi hnu chuan ka motor pawh chu a rawn zang hawk mai a, speed pangai chuan ka tlan leh thei ta a. In lam pan chuan chak deuhin ka tlan zel a, in ka thlen hnu chuan ka ek teuh va, ka mu ta vang vang a ni. A tawp ta.